Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Hei nimin chhun pachangah khanin Pitar kum sawmriat mi chu rawng taka thah a ni a, tichuanin hei a rinhlelh an nei a, an zawnga mi pathum an man tawh ni te pawn kan lo hria a, tichuanin MHEP lam pawhin a thu leh hla an rawn nei a, Hei Zalen News lampang hianin tualthattu nia an rinhlelh thu an zawhfiah mek thu te pawh an rawn post a, engpawh ni sela Pitar tar chak lo leh zel pawh Kristian rama kan that duh hi chu a mak a ni. Comments te kan lo chhiar a, kan thin a rim tlang a ni, Zoram mipuite thin a rim tlang a ni. Tar chak lo mahni pawh inveng thei tawh lo tur kum sawmriat mi that duhtu hi chu a nun rawng hle tih hi a hriat ve a ni. Engpawh ni sela Zalen News lampang ina an rawn post hi kan han chhiar leh phawt ange. Awle kan kal thui hmain online games hmanga pawisa hlawh theihna khirkhek si lo hmelhriat ve rawh le. Tunah hian Dinesh Karthik leh Tangani Zaman pawn an khel mek a ni. I in register khan 20 free spin kha i dawng thei a ni. Tichuan he game hi 100% a secure em em a, phone pay, google pay leh bank transfer hmang khanin a khelh theih a ni. I in sign up khan promote code a tha in rich 100 ah welcome bonus 100% kha i dawng thei a ni. Tichuanin 400% weekly reload bonus a awm a, 60 million ang hu LED TV te, tablet te, smart watch te pawh i vanneih chuan a dawng thei a ni. I in register khanin iPhone 16 Pro kha dawn theihna chance i nei bawk a ni. Tichuanin member i nih khan 15% commission a awm bawk a ni. In register la iPhone 16 dawngin he games cricket hi i lo khel ve dawn nia. Tualthattu nia rinhlelh te thu zawt fiah mek Zalian August ni 20 sang ni 25, Maubawk veng Aizawla hmeichhia kum 80 mi Runliani Luti Pu Lalsanga Lake nupui tual thihna kaihhnawia man mi pathum te thu zawh fiah mek an ni. Aizawl Police Station atanga Zalen thudawn danin Nimin chhuna an inchhunga thi a hmuh Runliani kum 80 Pu Lalsanga nupui Mau Bawkawn veng thihna chungchanga man mipa pathumte chu he thu ziah lai thleng hian thu zawhfiah mek zel an la nei a, thu chiang hriat theih a la awm lo. Tarlan tawh angin kum 80 mi Runliani hi a nghawng vei lamah vih niin a hrawk ding lamah inches nga vela zaua zai a ni bawk. A rapthlak zia hi maw? Pitar heti khawp mai a han vi a han sawi sak duh hi chu a rapthlak a ni. Man te hi an veng mi leh sa leh veng thenawm mi an ni. Ni hi an inchhunga dawr nei niin an ina thil lei tumin an kawngkhar lo inkhar chu a hawn hnuah a ruang thi in a bual vek chu a hmu a ni. He thil thleng an hriat ve leh Maubawk khawtlang Police leh Forensic lam te chuan hma an la nghal a, rinhlelh neiin an rinhlelh te hi zawn nghal an ni a, heng an rinhlelh te hi man niin Police kutah dah nghal an ni. Aw. Engpawh ni sela ka ngaihtuah thin a, ka hmelma te ka huat ngawih ngawih. Aw hmelma em em hi ka nei hran lova, lo nei ang tak pawh ni ila, Sunday School kai kim kam nih chuanin an chungah rilru chhia pawh va pu la thi tur em hi chuan ka duh chuang lo a ni maw? Chutiang khawpin hei Mizorama Kristian te hi chu kan rilru hi a dik a ni. Sunday School kai thin ina mi han thah ngawt hi chu theih loh tur tlukah ka ngai a ni. Amaherawh chu tih palh ang chi hi chu awm ve thei a ni. Insuala tum em em vang pawh ni loa inkhawih hlum ta ang chi te hi chu thil awm ve thei a ni. Amaherawh chu hetiang tar chak lo em em pawh that duh hi chu sakhaw dang Kristian ni lo thil tih ni awm te pawh a ni. A rapthlak lutuk a ni he thil thleng hi. Tichuanin hei Pi Runliani thihna chungchangah MHEP General Headquarter lamin thu leh hla an rawn nei a, kan han chhiar ve leh ang e. MHEP in mau bawka rawng taka tual thahna pawi an ti a, thleng tawh lo se an duh. Zalen August ni 20 sang ni 25, Mizo hmeichhe insuihkhawm pawl MHEP General Headquarter chuan thuchhuah siamin Runliani Piluti kum 80 Maubawk veng August ni 19 sang ni 25 a rawng taka thah a ni chu pawi an ti. MHCP chuan Piluti chunga kutthlaktu hi man chhuah ngei a a phu tawk hremna pek ngei ni se an ti. Hmeichhia kum upa tawh tak chunga hetianga a chunga a thleng hi MHEP chuan an tuar thiam lo hle a, thleng tawh lo se an ti. Aw. Thleng tawh lo se a tha khawp mai, tar chak lo te leh zel pawh kut kan thlak duh hi chu a zia lo a ni. Awle tunah chuanin Mizo mipui tena kan star rawn Lucy-i lam kan hawi tawh ang, thulung chhiat thlak ringawt kan ngaithla a, a hlimawm lampang kan ngaithla ve leh tawh ang. Tunah chuan hei Lucy hi thlalak a kan hmuh hi nia, talent ropui tak nei kha kan han chhiar ange. First round pelh pawh inring lo Lucy-i lam leh hun nghak hlel an tam. Zalen August ni 20 sang ni 25, First round pelh pawh inring lo kha top ten zingah pawh mi ngaihven hlawh a ni tawh a, a inlan leh hunah nghak hlel pawh an tam ta hle. Aw, a inlan leh hun kha kan nghak hlel a ni tin Pu Mapuia comment. Khi tak tak ngaihthlak te pawh a chak awm leh tawh a ni. LPS Vision buatsaih Mahindra XUV 3XO Mizo Talent Top Ten intihsiakna chu Ningani zanah neih leh a ni dawn a, Kolasib nula Lucy Lalthazuali lam leh tur chu mite ngaihven a tling mek. Lam tura intihsiak a hmachhawn vawi khatnaah ram pum huap Hriat hlawhin a invawrh a, intihsiakna a hmachhawn mek Mizo Talent Top Ten ah a inhlang kai bawk a, lam thiam ngaihzawn rawn Lucy-i a lan leh hun tur nghak hlel an tam hle. Top Ten ka thlen ka inring lo, ka beisei phak bak a ni. Pathian malsawmna ka dawng nasa hle tia sawitu Lucy-i chuan Mizo Talent ah hian tel tumna a nei lova, mahse a buatsaihtu ten hming pek theih hun an pawhsei takah khan hmasawhna kawng zawh nan tel ve tulin a hre thar a, Hun tawp dawn hnaiah a hming pawh a pe lut ta chauh tih a sawi. Taekwondo black belt ngat eo a lo va bon ang reng ve hei kung fu a thiam dawn a nih chu aw. Lucy-i hi first round ah khan a che tha hle a, Judge Mapuia chuan a hmelin tha a entir a, a lamin zei a entir tia an inbiakna chuan lawm a hlawh a, social media leh video sharing apps ah entu ngah ber pawl a ni chho ta a ni. Lucy hi a naupan laia a thiante nen school-a an lam thin tih loh chu mipui hmaah a lam tam lem lo va, in lamah erawh chuan taksa sawi zawi pahin a lam thin a, tunah erawh chuan a lam thiam tih hi Mizoram pumin a hre ta a ni. TV reality show ngaihhlut hlawh tak ni mek Mahindra XUV 3XO Mizo Talent Top Ten intihsiakna hi Ningani zan hian LPS Arena, Falkland Aizawl-ah neih a ni leh dawn a, LPS chuan a live in pek chhuah a ni ang a, a hmunah a chhim theih bawk ang. Aw, Lucy hi hei lar chho khawp mai a, sang tak thleng tur te pawhin duhsakna kan han hlan ve leh a ni e.